Welcome to PC Shah's channel. Thumha han nei lawk ila, he thuziaktu Arlalrinkhuma Bawia hi Tarpho khua niin May ni 17 2023 khan vanduai thlak takin mual min liam san hlauh mai a. A boral thu hi kei phei chuan kuminah ka hre ve chauh a, a pawi ka ti tak zet a ni. Ama pualin a thuziah pakhat hi han ngaithla ho leh dawn ta ila. Bawia khan phal taka chhiar min phalsak bakah hmun hming lam dan tur te chenin min hrilh vek a, a chungah ka lawm hle a ni. Tuna kan ngaihthlak tur hi February ni 21, 2019 ka record daih tawh kha a ni a. He chanchin hi a hun laia Mizoram mipuite ngaihven rawn leh tun thleng pawha mi mak tih a la ni reng a, han record that leh pawh a duhawm viau rualin heti hian a hlu tihna riau ka nei a, a hun lai ka record ang ang khan ka rawn dah chhuak mai dawn a ni. Tarpho khua hi insawmkua vel chauh niin lo nei a ei zawng a tam zawk an ni a, an ei hmuhna ber chu buh leh thlai chin a ni. 2007 kum a ni a. Tluang hmunga lungram chu lo ah neiin buh leh bal pawh tha hle a. Mimkut thla chan ve a ni a, buh te pawh an hring dup tawh a. An lo neihna hi khua atanga hlat tham avangin ram riak an tam thin hle a, school naupang leh chhumchhia deuh tih loh chu lo thloin an riak deuh vek mai thin a ni. Pu Rualthawnga pawh a lo ah riakin in lamah a nupui leh fate pahnih, a upa zawk Lalhmingthanga kum ruk leh a nau chu an nu in in lama awmpui thung a. Lo lamah an pa hlo thlo pui turin langin a feh zeuh zeuh thin a. Inrinni tuk chuan an hnah vaimim leh thlai rah la turin zingah midang ang thovin lo lam panin an kal ta a, lo chu tluang takin an thleng ta a ni. Pu Rualthawnga hi Pu Lalenga nena inri an ni a, Pu Lalenga hian a fate pahnih a riahpui a, thlam pawh inhnaih takin an sa nghe nghe. Lalhmingthanga hi naupang luhlul leh huaisen engmah hlauh nei miah lo a ni a. A pa Pu Rualthawnga pawh hi hlauh hre lo, mi taima leh hnathawh hrat khawkheng a ni a. Lo vat an riah te hian a mal ve si a, mau bati a siam a, zanah lo a vat hmiah mai thin a ni. Zana mau bati nena a lo vat thil tlangpa ho lui riakin an hmu a. Mak an tiin an ngaisang hle a ni. Tuna an lo neih hma kum chiah hian an vauah sih hnum leh bel em em mai hi awm a, tuitlan tur dang awm ta lo chu a hai ta vak mai a, naupang an rak chuah chuah mai a ni. Thawm lo hre pha ve te chuan tlai hawn kawngah naupang rak chuah chuah kha i hre ve em? an ti a. Hria e, va hai nupa inchhai emaw ka ti sin, a ti hem mai mawle. A sihai avangin helai an vau ramhuai te hi an pem niin pa pakhat mumangah a lang a. A mumangah chuan Rualthawnga'n kan chenna in a ti chhe vek lo a nei si lova, pem mai ang u. Engtin emaw tak phuba kan la ve ngei ang an lo ti ni. Hemi vang hian a fapa Lalhmingthanga hi an ru bo ta em ni ang le? A bo ni a a hawnpuitu leh thil engkim hretu Vanlalthanmawia tawngkam i lo ngaithla tawh ang u le. Hminga bo ni hian mak tih deuh deuh ka nei a, lo an lo thleng kha a tawng mawh em em a, thlam hnuaiah a thu ngawi reng a, a nu vaimim lakna mual piahah a main a kal ve a. Lo a fang kual a, thingluangah te a tlan lawn zawi zawi mai a, kum ruk mi tih atan chuan mak tak a ni. Chawi a hun chuan a nuin a ko va, chaw an ei a, kei chu ka ei kham tawh a, sava veh ka duh vangin an rual a haw lovin kalsan ka tum a, thui fe ka kal tawh tihah chuan Hminga nu chuan min lo au a. Mawiah min lo nghak ve rawh a ti a, Hmingte hmanhmawh rawh a ti sek bawk a. A bona ka hming lanna tur hrim hrim a niang, kalsan ka tum nen ka lo nghak ta a. Min rawn um pha tep tihah Hminga chu chak takin a tlan a, puanchhe muh bur a hnuk a, kan hma a tlan ta daih a, kan hmu phak mang lo. Kawngkawiah kan hmu zeuh zeuh. A chhak feah sunhlu tla lo chhar a, a nuin, Hmingte lo kal rawh a ti a. Min zui mai dawn emaw kan ti a, min lo zui mai lo. A nuin, Muang suh, min lo um pha rawh a tih pawn kawng tluan mai chuan min um pha thei reng reng lo a ni. Khua kan hnaih ang reng viau tawh a, kan rualin a kal miah lo tihna a nih chu. Chawlhna hmun kan thleng ta a, rei fe kan chawlh hnuah a rawn thleng ve ta a. Kan chhakah sava an awm teuh va, ka han pel ange ka ti a, ka han chho va. An thlawk vek a, vauk pakhat hi khiang thing buk karah a tawm a, ka en ngial pawn ka hmu thei miah lo va. Hming a rawn tlan chho va, ka hma a rawn kal a, bengchheng suh ka ti a. Ka hmaa a rawn kal chiah khan va uk chu a hma ka hmuh theih miah loh kha chiang takin ka hmu ta a, ka per a, a tla thla a, ka va chhar a. Ka hawi let chuan ka bul maia awm hminga chu hmuh tur reng reng a lo awm tawh lo a ni. Ka au a, ka piah fe a, Ei! a ti a, ka au leh a, a aia piahah zawi tein a ei leh a, ka au leh a, min chhang ta miah lo va ni. Kan awmna atang hian kan chhak kawng chu sawt khatin a pawh thei a, tah chuan a kal a nih ka ring ta a. Kawngah ka chhuk a, a nu pawh a lo kal tawh a. Hmanhmawh takin ka kal a, sawt khatin a pawhna chhak hlekah a nu chu ka hmu a. Mi ngaihhmuh em ka tia, hmu lo a ti si. Ka zuk chhuk leh a, ka au vak vak a, a reh vawng vawng mai a ni. A nu nen chuan kan au va, kan zawng nawn leh ngial a. Tih ngaihna hre lova kan mang ang ta si chuan khua ah tlan hawngin Uaime President hnenah tlan lutin thil awm dan zawng zawng leh tanpui kan ngaih thu a hnenah kan thlen ta a. Uaime President Pu Lalramsanga'n min lo buaipui nghalin hruaitu thenkhat nen a hmun panin kan tlan thla leh ta a. Tichuan Uaime hruaitu dangte nen Information Centre atangin an rawn au ta a. Tichuan khawtlang an rawn chim thla ta nghal a ni. Tiin Vanlalthanmawia hian a sawi a ni. Hetia vantlang kan chim thlak meuh hi chuan unau hmel hai dawn a ni tawh a ni. September ni 15 27 inrini tlai chuan Tarpho khawtlang chu an buai ta mup mup mai le. Tlangau chuan Pu Rualthawnga fapa Lalhmingthanga lo atanga a nute nen an hawng tun thlengin a la haw lo va, mipa zawng zawng chhuah khawma zawn tur a ni e tiin a rawn au ta a. Mipa zawng zawng chu chaw ei sawk sawkin kan chhuak khawm ta a. Hetih hun lai hi tlai viau tawh a. Mi thenkhat chuan, Mi inah awm aniang, te an ti a. A mawng zang zual ten khaw chhung leh kawm kar te an han fang kual thuak thuak a, mahse rin ang ngawt a ni lo, hmuh tur reng reng a awm lo. An lo neihna lam hi Tarpho hmar lam, Thlanmual panna kawng niin Thlanmualah chuan tlangval rual leh val upa te chu kan innghak khawm ta a. Thenkhat phei chuan a bona hmun an zuk thleng thla hman nual tawh bawk a. Thlanmual atang hian a bona hi hnai te a ni. Unau hmel hai velah a bona hmun chu a nawlpui chuan kan thleng thla ta a. Val upa ten a zawn dan tur te sawiin pathum vela inzuiin a bona ram chheh vel chu kan phek zawn ta chiam mai a ni. Kan kuk vak vak a, Hmingte tiin aw rawl tawp tawpin kan au vak vak a, chhangtu tur reng reng a awm lo. Kan zawng uluk hle mai a, chhang pik te pawh kan dai thlu vek a. A bona atang hian kan zawng zavin kan ri le lu mai a ni. Khawmu chawi a nih chuan khamah emaw, pukah emaw a dah duh upa ten an tih vangin puk awm apiang te pawh kan lut zel a. Feh kawngah hian tlaran kham a awm a, sathar te saza te hmunpui a ni. A kham a thain a sei hle a. Hruizen nen helai kham te pawh hi an lawnin hruiin an inthlak thla a, kham pang puk thlengin an enkim hle bawk a, mahse khawi laiah mah hmuh tur reng reng a awm lo. Zan dar 12 pel rawka kan zawn a, kan auh vak vak pawn engmah hnuhma leh a thawm leh amah reng reng hmuh tur a awm lo. Kurung bak puk, bak sing tel fe awmna thleng thleng kan dap vek a, buhpawl zinga hriau bo zawn ai pawn a beidawn thlak zawk mah a ni. A bona hmun bul kawngah hian meipui an lo chhem vut vut mai a, chu chu kan pan khawm ta hlawm a, kan innghak khawm leh a, A kal hla zual te an rawn thlen kim meuh chuan zing lam dar khat a ri thuak tawh a. Val upa leh nula te thingpui lum kan han in a, a aia hla leh zau zawk dap turin kan chhuak leh ta a ni. Hemi zan hian ruah a sur deuh reng a, ruah sur karah hrehawm ti hmel tum a awm loin zan khuain kan zawng a, kan au a, mahse hmuh tur reng reng a awm lo. Chawlhni tu ka ni a, khaw chhungah chuan naupang khawngaihthlak tak hmingte bo dan bak chuan hmun a chang lo. Ho tak maia chin hriat loha bo ta hmiah chu mitin mai chuan mak an ti a, a bo zan hian an inkhat deuh thawiin an tlaivar a ni. Pho tlangval rual leh val upa te chuan zan thim leh ruah tla reng karah zan khua thak an zawn hnuin beidawng ang reng takin khawvar tawh hnuah hmingte bona hmunah chuan inhmukhawm lehin in lama chaw ei turin kan hawng ta hlawm a. Hemi ni hian biakin pawh khar a ni a, chawte kan han ei kham chuan kan innghak khawm a, uluk leh zuala zawng turin kan inpuahchah leh ta a ni. Hmingte bo hi kum chhiat kum a niin ruahtui a tam hle a, leimin a tamin hmun hrang hrangah lei a min nasa hle mai a ni. Khaw eng a ni ta bawk a, hmuh inbeisei takin a bona hmun atang chuan uluk takin kan zawng leh ta a, ring tak takin kan au va. Kan kuk vak vak a, beidawng lova theih tawp chhuah a, nileng thaka kan zawn leh pawh chuan a ke hniak em pawh hmuh tur reng reng a awm chuang lo. Thlanmualah sil pawl inzarin RV ah kan hmang a, RV a rawn let ten an beidawn thu bak sawi tur an hre ta lo. A tam zawk chuan ramhuai hruai bo khawmu chawiah an ring ta hmiah hlawm a ni. Sunday zan pawh hian a bona hmunah mei an chhem hluah a, zan rei tak thleng kan zawng leh a. Rinni zan leh Sunday ni lenga kan zawn tawh avangin val upa ten tlaivara zawn an ti ta lo a, in lamah hawngin a tuka zawng leh turin tui takin kan muhil ta a ni. Naupang khawngaihthlak hmingte bo dan mak tak chuan reiloteah khaw thenawmte beng a thlengin Zoram a tuam chhuak ta hial a. Thawhtan ni a rawn herh chhuah chuan kan khaw thenawm khaw hrikhua atangin mipa zawng zawng lo chhoin min rawn zawnpui ta a, nilengin kan zawng leh a, hmuh tur reng reng a awm lo. A tuk thawh leh ni chuan South Chawngtui lam a khaw nawtin an rawn chim thla ta bawk a, hmun tin kan dap a, khaw thum zet val upa leh val rual kan han awm khawm ta chu kan tam ta hle mai. Nasa zawk a zawngin ramhnuai hmun tin deuh thawhah kan ri chuah chuah mai a ni. Mahse, hmuh tur reng reng a awm chuang lo. Nilai ni lo her chhuak a, Thingsai khua atangin mi tlawmngai 20 vel an rawn kal ve leh bawk a. Hemi ni pawh hian nasa taka zawngin hmuh tur reng reng a awm chuang lo. Ninga ni chuan Kan kawm chak lawk a awm. Cherhlun khua atangin funpui nen naupang bo zawng turin a khaw nawt tak meuhvin an rawn thawk chhuak leh ta bawk a. Tin, Aithur atangin tlangval tlawm ngai thahnem tak Hmingtea zawng tur hian an rawn thawk chhuak bawk a ni. Tarpho khua chu khawmpui lian dawng ang hrimin khaw hrang hrang val rual te chu kan inpel suau suau ta mai a. Hmingte bona leh a chhehvel ram mai ni tawh lovin Tarpho ram chhung zawnin kan zawng ta a ni. Hmingte naupang khawngaihthlak chin hriat loha khuang cher bo avang chuan Tarpho khua chu buaina leh lungngaihna chhumpuina chi mup hi ni ber a. Khaw thenawm khaw panga atanga val rual an han fuan khawm ta chu an tam ngang mai. Middle School chu RV ah hmangin Tarpho Branch yma hruaitute leh nula tlangvalte chu an buai em em mai a. Ramhnuaiah khualkhua atanga lo kalte hruai an ngai a, nula ten thingpui lumin eirawng an bawl a. Mizoram hmun hrang hrang atangin tanpuina sum pawh a rawn lut mawlh mawlh bawk a, mibo zawng pawl committee din a ni ta hial a ni. Hetih laia vcp Pu MC Vanlalruata chu chairman a ni. Khualkhua atanga Mizo tak leh tlawmngai taka val rual rawn fawn khawm te chu hmun hrang hranga insem darin pawl khat zelah hian tarpho tlangval pali vel ten zui zelin hmun hrang hrang kan fang chuah chuah mai a ni. Tarpho ram chhung hmun tin mai chu kan dap a, tui chang kham thlengin dap vek a ni a. South Chawngtui lam ramri thlengin uluk takin pawl hrang hrangin an dap a. An au a, an ri chuah chuah mai a ni. Pawl dangin ai thur nen kan inrina lam an dap bawk a, a then tuiphai lam an kal bawk a, tarpho ram chhung puk awm zawng zawng dap chhuah vek hial a ni ngei ang. Feh kawng lama tlaran kham pawh hruize nena inthlak thlaiin mihring awm theihna zawng zawng chipchiar lutuk taka dap vek a ni. Hnah hri phai thlengin zawn lohna hmun a awm lo. Khawthlang lam ram tha ruam sih phir lui leh char lui thlengin ral zawn ngawpui mawng thlengin zawn vek a ni a. Dap chip chiar poh leh a vang tulh tulh hi a ni ringawt mai a ni. A bo atangin ni nga ngawt a liam tawh a, ruahlah chu sur duh em em mai bawk nen zan lamah zawng tawh lovin zing atangin pawl hrang hranga inthen hlawmin hmun tinah mihring ke hnu hi a chiar dup mai a ni. Zirtawp ni nia ruah sur karah pawh hrehawm sawi lovin ram hla tak tak leh ngawpui chhungah te zawng zelin hmun tin an fang mup mup mai a. A then beidawngin RV lam an let a, a then an chhuak bawk a. Mitin mai chuan ramhuai khawmu chawi a an ring deuh vek tawh hlawm a. Hemi ni hian pawl khat cherhlun lam atanga lo kal te chuan Aithur khua nena kan inrin a. Ralzawn ramah an va zawng a. An hawn lam chuan an uaime hruaitu pakhat chu a tawi khawmuang a. A piah kawr ngawpui hnuaiah chuan naupang rak nawk nawk thawm a hre ta a. A va pan hnai a, naupang rual kawr ha lo a hmu a ni awm e. Hei hi an hawn tawh hnua an inhmuhkhawmna a sawi a ni. Enge in tih tiin a zawt a, chung naupangte chuan chakai kan khawrh tiin an chhang a ni. Ama sawi danin engin emaw min mawlh a, sawi chhuahna chang pawh ka hre lo a ti ni. Cherhlun khaw lamah hian naupang pakhatin mumang a nei a, tarpho mi naupang bo kha changel buk karah a muhilin a hmu a. A pa hnenah hrilh a, mumang mah ni se tarpho lama thang mek te an zu phone a, thenkhat tam takin changel hmun zawnin an zawn chiam phah a, mahse hmuh a ni ta chuang lo va, a mak em a kan zep tel ve mai mai a ni. Hmingte bo cham inrinni lo thleng ta reng mai. Hmun hrang hrang kan dap a, ngaw dur pui pui te, luikawr leh tlang leh kham leh hmun tin reng kan dap ngial pawh chuan khawiah mah hmuh tur reng reng a awm lo, a kawr them tak ngial pawh hmuh tur a awm mawlh lo a ni. Chawi khamah chuan RV Middle School-ah a nawlpuia zawn hna chu khar a ni ta a ni. Khaw thenawm atanga tlawm ngai tak leh hrehawm pawh pawisa lo leh a sur a sa hnuaia tha leh zung tam tak leh mahni hna tul kalsana Naupang bo min zawnpuitute chu hreh viau mah se an khaw lam panin an hawng ta hlawm a, tarpho khawtlang an chungah kan va lawm teh lul em. Chawlhni a lo thleng a, tarpho khua tlangvalte chuan kan la zawng reng tho a, mahse a dam tumah rengin an ring tawh lo. Valupa ten hnar len deuh turin min hrilh a. Thil uih leh rim danglam deuh te chu rang takin kan pan a, upa ten ti hian an sawi a, ramhuai khawmu chawi hruai te chu an bona hmunah mei chhem tur a ni a, ngawi rengin chan tur a ni. Chu mei chhem chu an rawn ai a, a hnung lam atangin man thut tur a ni an ti a. Chutiang chuan a bona hmunah mei kan chhem a, zan tin rei tak tlangval ten kan inchan chhawk a, mahse, Meilum a rawn ai tih zan reng a awm miah lo. Kan zawng rei tawhin hna te a tul tawh si a, a nawlpuiin kan zawn pawh kan ti tawp ve leh ta a. Mahse tlangval panga vel chuan inchhawkin rei tak kan la zawng reng tho a ni. Ni leh thla liama kum a vei a, a reh tulh tulh emaw tih turin a chanchin reng reng hriat tur a awm lo. Naupang khawngaihthlak hmingte chu engtin tak awm ang mawle. Mitthi anga sawng bawl a. A vuina hun hman a rem si lo. A hriat rengna lungphun dawn ngawt se a ni thei si lo. A nu leh pa tan a van na dawn em? An fapa duat lai chin hriat lo a han bo ta daih mai zawng. Hmingte pa Pu Rualthawnga chu a fapa bo atanga kum thum ai rei mah kha inrinni tlai thim dawn hian a bona hmunah a kal ziah thin asin. Sunday mi reh lai te hian tlaiah a fapa hmuh beisei takin a kal ziah thin a, mahse hmuh tur reng reng a awm si lo, beidawng takin a hawng leh thin. Naupang khawngaihthlak hmingte chu khawiah tak awm ang maw?